Chibay ule Vawiin nun Kawng Hruaitu atan pathian thu Discipleship lesson number 7 kan zirho le don ani tukinatan hian Zirtir disciple Chuan Isua Hmangaih ti kan ngai thlo le don ani amasain chanchin tha zo hana jek bung som le panga chang ko hilo ngai thle masa ila pain mi Hmangaih ang bokin ke po in ka Hmangaih cheu hi ka Hmangaihin reng ro u lal panathu kan zatan mal som ro se amen. Zirtir disciple Chuan Isua Hmangaih berthin ani kumsang ni som le pakhata Miss Universe an thlan lai khan Christian nula Philippines ram Ioa rontel kha kan hri emo stem si supi ani ani kha zo nan zo lai khan i Hmangaih tak pasala nei turin isa kho thak ngai don ta se engtin nge iti ang ti inan zota ani chuan Hmangaih ber chu ama siam tu pathian ani thuin a changa asa khuwa Christian na thak ai chuan tlangwal chu anol tur thuin a changa mitam takril ru ane ema kutan beng dur mayani kha Zirtir disciple te po khan lali Isua Hruaitu te ankal dar mek lai khan ankal bo zo maidonin an hri an thla phang devani lalpa mi pui hi ankal bo zo don tak ngialania an lo ti a lali Isua an hena nangni po in kalbo ve in du emni ati a Zirtir te chuan in thlung takin lalpa nangin chatuna nun na ineyalom inen lawa khoya nge kan kalchuanang ti in Isua hlata kha an tumtlat lo avan hluem tlangwal pakhat chu zantin darku a atong tai thina karto pa in khel English Premier League kan ti te Spanish League kan ti te Serie A kan ti te le koram ranga in khel li khrang lo chuk thin te hi a en thina pathini zaning khom bana atim tran ber Liverpool in khel an lo tran chi a anga lel te lu nen chuan ruma atla lun ngal thuaya a u chuan Liverpool tran tak lawa angai hel mana ma se lali Isua ne na tung traya hun man dun phot chu adu a ruma alutin atong trai masa zet thina Hmangaih ber lalpatan engtiklai po in a hun hi kan sele mo bo pel mai atum ngai lo achan chu lalpa Hmangaih tlat thina ni chuwang chun eng thil ma in atong trai anne na atong trai adal ngai lo ani Zirtir chuan lali Isua Hmangaih ni tin Hmangaih zol zela dua atan thil ti achaka engkima thua oya Zirtir nuam thu oi zir zel mi ani tlat thin ani lali Isua po in pain mi Hmangaih ang bokin ke po in ka Hmangaih cheu hi ka Hmangaihin reng ro u minti ani lali Isua hian Hmangaih kan reng hi dua Hmangaih pha ka ama kan nai reng hi min du ani Sierra lalfa pa chu Christian thatakani apa ai o turin lal ni na an hlando na mase aruk dewa Christian ania wangin thiam takin an thlem masa ani chuan Christian na hi relote phatsan la lal ini huna Christian na i omle mai donia ati mase lali Isua phatsan ain thi athang zo ka lali Isua phatsan ain chu lal na chu chan athang ta zo ka ni anti mitam tak chuan khovel thil sum le ro hlu zu le sex kan ti te hi kan thla phal tlat lo sim kan tum lem lo chuti chung chuan kan thei ang tokin rong kan bola chuti line mitam tak chuan lalpa hi an lo thlang chiang khop mai tukina hian Zirtir ring tu te hian khovel thil i tom tak laka lalpa hi kan lo phatsan ve fu to imle manin zota ila
eng angana sain nge lalpa hi kan hmangaih le Hebraisek tu chuan ama an hmu sitna chu phurin daipo nei chok veng u ati a Zirtir chuan lalpa a hmangaia angai sanga a hminga wangin re thele mang an atuar huam thin ani a hnung zuia atan rin om tur hian lalpa hmangaih berani tu kan ni apui mo tak zetani tukina hian lalpa hi kan hmangaih berani ti kema nia hian kan chiang chi em le lali sualo hmangaih zok inei reng lo mo Isu ka hmangaih che ka tai ni mana ain tuna ka hmangaih zok che ka hmangaih thar fawang che i hming wangin ka sual te po ka kalsana nge ti in ka hmangain omreng ro uti tu lalpa hi a hmangaih na i chang le tang u kan hmangaih lo chu kan boipui tak tak pe lo Zirtir dik tak chuan lali su hi a thla theilowa a hmangaia a huat zong ti harsa ati te po atan phal takin rin om takin ati mai thin chutiang mi chu ni tukina hian itum tharle thewang u kan soita kang khan Zirtir disciple chuan lali suwa a hmangaia ni lali suwa a hlat theilo hlattir tumin adu lo zong ti tir tum ma se chu atan thil hre om ber alo ni to thin ani chutiang anga Isua hmangaih tu le nai tlat tu kan ni theinan lalpan kan zai na tharin malmin som theu ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung ber min hmangaih tu tukina dam te in min kai thole hi kan valom Zirtir disciple chuan Isua a hmangaih ti thupui hmangin zirlai pasari na kan lo zirtareng mai lalpa i hnung zui na konga hian nangma hmangaih tu tak tak chuan irong bol le idu zong ti hi harsa ti ngai lova ma ni in theihngilin ilung oina ilom na angai to thin chutiang ang mi chukan ni theinan tukina hian nangin kan za in min tran puila malmin so mangche min hmangaih tu lali so Krista mingin kan ti le amen